ole ngai thatu te chibai le fe pule ma la hian kho pakhata hian me chano pang mel thale vel em mai li nai hi a uma naupang te ani la ya anu in abora chan to wang chuan apa chuan nupui dang anei le ta a anu shot bo chuan li nai kumang rual vel fa pani hi alo nei sa ve to boka afa te pani nen chuan li nai te in chunga chuan an ron lut ve ta ni li nai chu me chino pang fele ril ru thatak mai ni ma se anin chunga alo lu ruwa chuan anu shon chuan angai thelo ngal em ringota li nai pa chu chungo ta na e jong tu berni in ni din na thoka akal chwa dai zela wang chuan anin chunga thil thleng chu engma a hrengai bok si lamani anu angai na wanga aril ru a shom to sana kalain anin chunga anu shun le afanu te patni anlo omve tang phe chuan li nai nun chu alo shi om le chual ta a li nai pa na thoka kal chwa ve le chuan anu shon chuan li nai chu na tho tur chi sang hau tak mai te ati tir ta thina ni li nai chuan aruk tak chuan shi om ti ve viau ma se ama chu mi jil rutluang le mi thatak mai ani wang chuan alung oi lo ngai chuang lawa anu shon chu ti lom tumin ti tur shilanga pian te chu theitu pin taimat takin athok zel thina ma se athil ti em ma chuan anu shon chu atilom thei chuang lawa ti tura shilanga pian te chu le nai chuan em ma soi boy lovin thatak le taimat takin lo thok zo zel thin ma se lung oi lo na tur chu ala jong cha la zel thawani ni kha chu anu shon chuan le nai chu ti tur hau tak zet mai hi atuk le ta a le nai chuan a hupur em a achan chu a pe lo wang ni lovin chu athil ti tur chu thil har sa top khok ani wang ani a anu shon chuan ati zo lawani vai chuan a shem ngei don bok chi wang chuan lungai takin a chap ta a mi tu emo min khonga ya min champui tu tur omse kavanti takem ati ta ringota chu thu chu a sei zo nu re lo te a chuan onem dam dap mai amarun betu o hi a sheta a chu o chuan lungai ma ta che bo hi ke man ka chan pui don che lom arun ti ta a li nai chu makti takin a han hoi chuaka ama zo na pitar fel mel tak mai lawnui sang mai chu a muta ni chu pitar chuan li nai te na chuan lina I har sat na te chu enge min han shil ta che ti chuan chan pui dan tur che po ka she thei do na lom adita a chutia ama khongai tu ngilnei tak mai atung ve ta chu linai chu alom ema chutia pitarin a han zo ta ka chuan a chan chin jong te le anu shunin ti tur hau tak atuk dan jong te chu a shil ve ta veka adu hun taka a jong man lo ni chuan na sa taka a shem tur thu le a thu soi do chu a ti hlotin nge tur thu te po a shil ve ta po ka ni chu pitar fel le ngilnei tak mai chuan linai chu hlim taka lo enin lungai reng su o boi keman iti tur jong te chu kalau ti sak vek mayang che nang chu khuma lo wa mu ha dam mai ro imuthlanin iti tur jong te chu kalau ti zau vek do na ni ti in asoi ta a linai po chuan pitar thu soi chu zomin mut na lam chu apan ta a thlamwang takin amu hil ta ni lina I mutura apin dan lama kalvere chuan pitar te chuan lina I thil ti tur jong te chu a thil ti theina mang chuan olsam te in ati zo sak ta a chumin nuwa chuan akal bo le ta ni chumi tuk jinga chuan khwa alo war vele chuan linai po chu rang taka thau chuang halin atna thona mun lam chu apan ta a atna thona bin dana avalo chuan atna tho tur jong ti awain that takin tho zo vek alam ni to ni te chu amuta a alom ema chanpui tu anne na alo tira wang chuan pathian ne na chungcha in lom thu ashil ta ni chunhulama chuan
Linai nu shon po chu na thona pindana chuan Lina in an hatho turte a thok zawem ti en fia turin aron kalta a na tho tur atuk zong zong te chu engkim that takin alo ti zo vekani te chu aron mo chuan mak aron tina satamaya Lina ne na chuan Lina zel thelawa teima taka I tho chuan heng na te po I thok zo tamai chu ni hi chu wang chuan ti tur ka shi reng reng chi hi eng ma sui boy lawin teima takin I thok zel turani ani lau chuan e tur po ka peto mia lawang che chuan na ka tho tir thin zong zong che hi ipa hne na isoi mia turani lau ani lau chuan I chak lo via wang eng po chu ni se tu na chuan re lo te lau thu ha chol ve chukla iti tur dang ka ron shile va don che ni chu po chu rang takin lo ti le nga lang che atia a chua chanta a ti tur hau takle khir zet mai Lina ne na a shil te chu Lina in alo thok zo the mai chu anu shon chuan makati em a hetiang ani chuan na dang hau takle khir tak tak po lati tir zel turani hi hetiang ani chuan katan po ala tangkai theviau do na ni ti in angai tu a Lina chu khongai na le lai nat na reng reng anei lawani chumi tu jinga chuan Lina in huana na alo tho mol mola chuan anu shon chu akianga chuan aron kala Lina he fian hi lala wan chunga dil tui so he fian mang hian ipai kang vek turani tlaya kalau kalanga chuda chuan ilo la pai kang lo ani vai chuan eng ang shem na nge ka pek don chi ti hi ngai tua po I ngai tua ngam lo zo kang atita a Lina chuan eng tin ma alo changam lawa ngoi ringin fian chu ala a dil omna lam chu apan ta ngalani dil omna a han thlen chuan a fian ken chu a hanen chianga zau tak mai hian alo pop reng mai hi alo ni a he dil tui hi fian mangin nilengin pai kang don po ni ela thil har sa le khir tak ani don ve nen he fian pop mang le ngal phe hi chuan eng ti kong ma in ka pai kang thei don lawani hi ti in lungai takin angai to a ma se thil the ni angin langlo ma se ati tho tho angai ni ti chu asia a dil ka ma chuan ching chi in fian pop mang chuan dil chunga tuite chu atha chuak chan ta ni amai ro chu chol mia lawa taima taka athok char char chung po chuan afian man chu apo mia wawang chuan ana chu aso the reng reng lawa anu shon chuan ashim nge do na ngain Lina chu alungai to hle ni engtin nge ka ti ta kang kanu shon chuan min shem nge do na ni hi tia alongai tu rau rau la chuan akianga chuan ama a ama lo chan pui to tu pitar ngilnei tak mai kha aronin lan le ta a Lina he na chuan eng har se na ngai to le ta boi ti in a han zu ta Lina chuan anu shonin ti tur hau tak tak atuk chu pitar ne na chuan alo shil ve le ta ni pitar de chuan Lina ne na chuan lungai ma da che boi ke man iti tur zong zong chu kalau ti sak le vek don che nia nang chu sulaya phul chunga chon lova mu ha dam mai mai ro ke man kalau ti vekang ti in ashila Lina po chuan thuoi takin mutur chuan phul lam chu apan ta a Lina ya ka sun vele chuan chu pitar de chuan dil tui zong zong te chu athil ti theina mangin apai kang le ta vekani Lina chu nim chunga chuan alo mu hila amu hil tui la chu zote in haron ti harin a han har chuan ni po alo la lek lek to a rang takin dilam chu apan ngala dila chuan pitar de chu alo to lawa ma che dil tui chu alo impai kang vek to ni ti Lina chuan a han sha chuan alom ema amne na champui tu mingil nei tak alo tirawangin pathian ne na chongcha yin lom thu asoi le ta ni ti chuan in lampanin atlan hong ngala anu shon te na chuan ati tur tuk te chu ati zau to ni ti avashil ta a anu shon chuan makalo ti ema en fia turin rang takin dilam chu Lina rwal chuan alo pan ve ngala
ma se ngilnei chuan do da zoi mi alawa dil tui chu alo kang chat vek tu ni ti chu ama mit nge chuan aron mowe ta a makati in ahim ruvia buka ngilnei chuan thil engkim ati thei ani ringin na hau tak zu ama ta na hlok tak tur se chu ti tir le tumin ruwa manna alo siam le ngalani chumi tu chinga chuan ngilnei nu shon sual tak mai chu ngilnei pintana ngilnei kyanga chuan alo kan le ta a lina voina hian lal injo pui tak mai su lai phula sun min sak sak turani tlai alo ni ma nge yin izo felvik man turani ang izo lawani vai chuan na takin ka shem don che ni a atita a athusha chuan ngilnei chu thungin makati em a anu shun te na chuan ma che engtin nge ke hian lal in chu ka sak thei te lulang ni kha chung le halin khawngaihthlakin chu tiang hna kher chumin ti tir lo mai ro ti in anu shon chu alo nge na anu shon chuan khatin lo soi no reng reng su fian po mang po in dil tui ipai kang vek the ni rom ni chu wangin lal in sak po itan thil har sa ani chuang lawang ka soyang chuan iti nge nge turani iti lawani vai chuan ka shem na tan tur che chu ngai thwa po i ngai tuangam lo chu kang voin tlaya karon endik don ani lo pe fel man nge nge yang che eng ma soi sel tur a omya turani lawang atita a chutia a soi zo rual rual chuan lina i she chung chung chu phul omna lampan chuan anur kal le ta ni lina in phul zo zau tak mai mun awathen chuan anu shonin lal in satura ati na lai taka chuan lungliam pui pui tam em mai hi alo in tiang ur maya ngilnei chuan a the tu bin lungte chu hannor son chu a han tuma ma che ani ang me cheno bang tam phe chuan ti thei ani reng reng lawa patling chak tak tam tak pun nor son tu ma se an ti thei arin chuang lawani atopa chuan ngilnei po chu alo be dong vele ta a lungai takin a thu a mi tui mo min champui tu local se kawan ti takem kapi ngilnei tak mai kha local le se ka ti hle mai ti in du thu a han sam ta a soi zo nu re lo te a chuan ama champui chin tu pitar ngilnei deu mai kha a local le ta ni pitar de chuan ngilnei ne na chuan bui inu shon chuan engthil nge ti turin ati le tak che ti in azota ngilnei chuan anu shonin ti tur hau tak zet mai ti tura ati le thu chu pitar nge na chuan alo shela pitar de chu alo ni varvara ma che lungai reng reng su bui chu thil po chu katan thil har sa ani chuang hle ni nang chu so lai de wa chun lawang hu ha chu le mai ro ke man lal in ro pui tak mai chu kalau sia mangi atita a ngilnei po chuan thu oi takin apia deulam chu apanta a chulai mona chuan mu in re laute a alo mu hil sui vele tani ngilnei akal sun vele chuan chu pitar felle ngilnei deu mai chuan ngilnei tan chuan chulai mona chuan lal in ro pui le moi em mai chu a han din le ta a apon chu amoi ni mai lawa achunga te po chuan thil ngoi tak tak mai chi sang ada telvek bokani ni atalek lek don ta mo ti a chuan ngilnei mu hil tui lai phu chu arun har chuang vele ta a han hoi chuaka amma zuna lal in ro pui le moi em mai alo ding lua mai chu mu in alom em a rang takin lal in chunga chuan atlan lut ngala engkim mai chu du thu cham vek mai hi ani ber maya engma chu han sui sel tu lai reng reng hi a lawani chu lal in chunga thileng kim mai chu sui sel tu lai reng reng lo khopa thafam kim vek ani wang chuan anu shon bo chu alung oi ve tu nge in a ringa ama po chu hauna tur a she to in a ring lawa chu wangin hlim takle phur takin anu shon te na in asak sak to thu shil tur chuan akal ta ni lina in lal in ro pui tak mai alo tin sak le ta ni ti anu shonin alo sha chuan alo lom ma rang takin en via turin lina rual chuan akal vele ta a
chu lal in ro pui tak mai chunga chuan a han luta Lina nena chuan Lina itan chuan thil harsa engma a lawani hi mole chu wangin na dang hau tak zo kalati tir le don che ni atile ta a an kalpa chuan soisel tur a le lo ti a han engkwal vela ma che a zon nial bo chuan khoila ya ma chuan soisel tur reng a she ta bik lawani ma che chu tiang chu ani to hnuwa bo chuan ama chu mi kheu beule thil soisel sha tak mai lung oina reng mungai lo mi ani wang chuan soisel tur chu adu ema Lina nena chuan lo lom viau re chuang che chauka le in hnuai pin tan bo kan le indik lawani chuta chuan thil pakhat te bo soisel ngai a omani vai chuan ichak lo viawang ti in ala vo le shamani Lina chuan anu shon chu chauka chuan a han shwai luta a ma se chauka bo chu fel taka rem thlap ni in meilum te alo omboka engma chu soisel tu reng a lawa chu wangin anu shon phun chiar le swal tak mai bo chuan soisel tur anei ta bik lawani anu shon chuan Lina nena chuan Lina nuam lo tilu tuk tu chuang che in hnuai pin dan po kan le en lawani in hnuai pin dana chuan wen chi shang ka du thu samang ti alo kim lawani vai chuan ichak lo viawang ti in a han vo le ta shama Lina chuan in hnuai pin dan kal na lampan chuan anu shon chu akal pui le ta a Lina nu shon chuan in hnuai pin dan po chu mu le hlan a nga hlel em awangin Lina in kongka a hon ma sapo chu a ngak man to lawa ama chuan kongka lian le ri tak mai chu nam hongin seba chuan azuk pen thata a ma se kongka chu alo met lo hi lo ni in kongka ri tak mai chuan Lina nu shon suar tak mai chu azuk delta a hliam na tak mai tuarin rei lo te a aboral suita ni chutia anu shon athi tak sia chuan chulal in ro pui le nuam tak mai chu Lina da chu alo ni ta a ahlim ema chutia ang thil chu anu na chuan alo thlen pu alo ring ngai lawa ma se atak nge ya a han thlen ta ka chuan alo lutuk chuan ngai na po hi a shelawa pindan chi shang ate chuan alut kwal vela Rauda na pindana a han lu chuan chuta chuan rang ka chakte lunglu te tui kep lungte aman tau chi hlir mai lu tak chu alo cheu mai ani chutia lal in ro puile nuam taka ta ka chuan Lina chuan a thum thu hak lai hlui tu le te chip to chu thak ve tha in a sheta a pindan pakhata chuan a han luta chuta chuan korfual chi shang moi tak mai hi tam tak alo in tlar dul maya Lina chuan amalte te chuan la in dar thalang ma chuan a han hachin vela moi a in ti in a hlim ema chutiang thil lom tak mai aton chu amu mang mai alo ni ang ti te a hlau rum ani korfual nal tak chi shang tam tak a han hak chin vek nuwa chuan ama bo chu alo chaw te ema chu wangin thu thleng dum nuam tak maya chuan a thu ha chol ve ta ri a chutia a thutla chuan zo te in suitcase magdang lam tak mai hi alama chuan arun nor phe ta a Lina chuan alo hunga a chunga chuan korfual mo em mai ama a alo inbel to jong ti ai po moi dang lam jok chu alo reng mai ni Lina chuan chutiang ang ema korfual mo chu a chuang tuana po alo la chuang tu angai lawa chu korfual moi tak mai chu suitcase atang chuan la chuakin a han hata a chu korfual a han hak nuwa chuan ama chu nula mel thatak mai alo ni ve reng bok nen lal phanu alo ang to em ani ti chuan chu korfual moi tak mai in bel chung chuan lal in atang chuan a han kal chuak ta a rei lo te a chuan mi te chuan a chan chin chu lo sha in mun shang changin ama chu nu puyata na nei tum tu tlangwal fing tak le house tak te chu an lo kal ta a ma che Lina chuan tu ma chu alo du lawa a to pa chuan
lalfapa tlangwal mel thale ving tak mai chu lina I nupui ta na nei tum chuan arun kal ve ta a ani ero hi chu mi padang lam le ril ru tha tak mai ani ti linai chuan lo ria in apachal huala tan alo pom ve ta ni lina I lan in ro pui le nuam tak mai huan chunga chuan thingkung mawi danglam tak mai linden thingkung hi a oma chu thingkung hnuaiah chuan lalfapa nen chuan thudunin lim takin an ti dun thina nikhat chu lalfapa chuan lina nena chuan du tak helai hmuna hian min lo nghak la kan ina kawakal velu kange kapa hne na nupui ta na ne che dil kaduni reilo tia kalau kir le ngalam adita a lina chuan ole te reng mai ma che ilau kir le nge yang ti min tiam turani helai hmuna hian kalau ngak reng don che nia ti in lalfapa bianga chuan a han fop ta a chumi hnuwa chuan lalfapa chu lal in lam panin akal ta ni lalfapa chuan kalau le wadang ti atiam awang khan linai chu linden thingkung hnuaiah chuan lo thu in lalfapa chu alo ngak ringa ma se tlai lam alo ni to po chuan lalfapa chu alo le ta reng lawa khua alo thim ta hiala ma se athum eng ma sia tur alo lawa are vong tamai ani amai ro chu linai chu abei dong du chuang lawa lalfapa chuan har san nai engemaw atu kani aringa chuwang chuan alo kirle tho chu ala be sei tlata ni thum le zan thum lai mai chu ain lama po le to lovin thingkung hnuaiah chuan lalfapa chu alam hak ta chara ma che lalfapa la chu are wang mai bok si ani lina alo ni chuan linai po chu alo be dong ve ta a lalfapa chunga chuan thil thalo tak a thlenga ni a ring ta a chuwang chuan an lal in chu khoilaya tak nge a chu shelo ma se lalfapa chu chong tura ama chu kal chua mai chu tha in a shetani akal chua ma chuan alal in ro pui le nuam tak maya chuan lutin akor fual ngai na bik pathum te chu ala khoma chu puanin atuama lalfapa chong tur chuan akal chuak ve ta top mai ani hunrei ta kha akal hnuwa chuan khopui ro pui le lian tak mai hi a thleng ta a chu khu ami te hna chuan apachal hual lalfapa chanchin chu a han zo ta a ma se tu ma chuan a chanchin chu an lo shelawani chu khopui chu apachal hual che na mun ani lawani ti linai chuan she thiamin mun dang apan le ta a kalkunga re tak athang nu in khopui dang hi awatheng le ta a chu khu apo chuan mi ahmu apia nena chuan apachal hual lalfapa chanchin chu suin azot pa zel boka ma che chu da po chuan tu man lalfapa chanchin chu an lo shele lawani khopui tam tak akal nuwa po chuan linai chuan apachal hual chanchin chu ala she thei ta chuang lawa tuna chuan apoi sa te po alo mang zo to a chu wangin in hlona azon mai angai ni ti sha in na tho tur chu azong ta a beram vek tu na mu in phul moi nuam em maya chuan ni tin beram rual te aveng ta thina ni beram rual jinga chuan lina I ngai na big em tu linai po in angai na big deuh mai hi a oma chu beram te chu akuta nge e tur te aman apechina beram chu dua taka chul hiau pa in beram tereuti kakianga hian lo bok ro le lalfapa in anupui hual linden thingkung hnuaya lo ngak reng tu a thengil angin nang ero hi chuan nangma veng tu nula khawngaihthlak tak mai hi thengil vengai chuang che ti in mitui luang ngai chungin asoi chuak thina ni linai chuan apachal hual chu englai ma in a thengil ngai lawa angai em thina chulai hmuna chuan beram veng tu na thokin kumkhat lai cheng tu ma se ni khate ma apachal hual chu thengil ni ala ne ngai lawani ni khat chu chulai rama an lalfano chuan lalfapa pasala ane tur thu mi ten an soi hi linai chuan alo she ve ta a
ma se chu ti tak chuan alo ngai vin ve lem lawa ni khat chu phula beram te alo vin mek la chuan an lal fanu pasal hual lal fa pa chu sakor chunga chuangin chulai hmuna chuan arun kalta a linai chuan a hmu tu nu ni thlata a hria dawang chuan uluk takin alo en ringa alo kal hnai deuh nu chuan chiang le zuala a han en thei nuwa chuan chulal fa pa chu a pasal hual nge kha ni ti a sheta a ma se lal fa pa ero chuan ama chu en pu aron en velem lawa ngai ven pu arun ngai ven reng reng lawani a pasal hual chuan ama chu a she tol wani linai chuan a ring ta a alung ngai na chu alo zual le ta em ema nim chunga chuan bokin lung chetakin a chap ta a chumi tu ka po chuan lal fa pa chu lina e biram venna phul zola chuan sakor chunga chuangin arun kal le ta a abul nai arun thlen vele chuan linai chuan biram ho chinga angai na big em mai chu pomin anena chuan biram treu te kakianga hian lo bok jo le lal fa pa in anupui hual khawngaihthlak tak linden thingkung hnuaia lo ngak rian tu a theihnil angin nang hi chuan nangma ven tu nula khawngaihthlak tak hi theihnil ve ngai suang che ti in a han zoi chuak ta a lal fa pa chuan linai thu zoi chu alo shiphak ve veka chu o chu han riat vele chuan a sakor chu ti dingin linai lam chu aron hoya linai chuan ama chu a hria chhuah be se na alo nei sang man to ema ma se re lo te a chuan lal fa pa chu ain hera malam panin chak takin linai chu atlan san le ta dai mai ni tu na po min she chuak le ta lo min la she chuak the reng reng lawani ani hian min the hin min der do ni hi ti in linai chu lung chet takin a chap ta a tu na phe chuan alung ngai na chu alo zualin abe dong ta ka set do ni ni khat chu linai chuan mi te ti tangin chulal rama lalina chuan ku ro pui tak mai ni thum chung an man tur thu alo she ve ta a lal fa pa atun le thein hun rem chang ani be se in chu hmuna chuan telve atum ta ni ti chuan tlai lam alo ni a abiram ruwa zong zong ti an huanga adalu fel vek nuwa chuan akor fual moi tak tak pathum te athuruk na mun lampan chuan akal ta a pakhat chu ala chuaka a han in bel ta a asam romola atron be reng thin bo chu a han thla ve ta buka ti chuan aduang tu ka ai che moi nu in lal in lam chu apan ve ta ni lal ina lam na hmuna chuan linai chu a han lut ve ta a amela that ma wang le akor fual moi tak mai te wang chuan mi te chuan an lo mudu ema ma se ama chu tu nge ni tu ma chuan an lo shelawani apasal hual lal fa pa po chuan linai chu lo mu ve in anupui hual kha ani ti lo she to mia lo ma che lampui tan alo som ve ta a ti chuan linai le apasal hual anga em chen chu an han lam don ta a linai chuan nuama ti in ahlim ema lal fa pa po chuan linai ringut chu angai twa to wangin anupui hual po chu alang ngai sak reng to lawa anupui hual po chu alung oi lawin alo ti taw na sa hle ni hun enge mo chen hlim taka an lam nuwa chuan lam na hun chu chumi zana tan chuan alo top ta ri a linai po chu man mo takin an ha thona mun lampan chuan atlan kir vele ta a jang takin athom no te chu a han thlak le sok soka chumi tu ka chuan a nangai beram vet na chu a thok chun zom le ta ni tlai lam alo ni chuan linai chuan akor fual da that moi tak mai pakhat chu la chuak le in a hanin bel le ta a akor fual ne na in rem tur tak bakil moi em mai thalem hi asama chuan akil boka ti chuan lal in lampan chuan akal vele ta ni lal in chunga han lo chuan lal fa pa chuan alo ka le nge be se in alo ngak ran to a lina I alo mu vele chuan rang tak alo panin lampui tan alo som le ta a linai po chuan lom takin alo lampui ve boka chumi zam po chu
lim takin hun an mang dun le ta ni chumi zana tan chuan lamna hun alo to pa a hodo na chuan lina chuan lalfa pa benga chuan zoite a shil ru in chumi tu ka pu lalina chuan lam tura alo ka le tur thu atiam ta a ti chuan in lam panin a hong le ta a atu ka pu ati tur ngai ati le hnu in tlaya chuan athum hnu moi tak mai ala in bel lo chu in bel le in lal ina lamna atel vele tur chuan akal le ta ni lamna pindan chunga chuan mi tam tak an lo le tua lal fa pa po chu lina I nga kin alo ding le ran tua lina I alo mu vele chuan lim takin alo kai nga la lina ne na chuan tu nge ni khongai in min han shil ti nang ma hi hun re taka changa kalau sha tu kamingai na tak ang mai in ka ngai che ni adita a lina chuan lal fa pa bianga chuan va fop zewin anena chuan khatia ibianga ka fo chuma kan thil sui chong chong te kha engma ise to lovem ni tuna hian tu nge kani ise to mia lo tin em ni adita a chuta chia chuan lal fa pa chuan lina chu anupui hual dik tak kha ni ti ase chuang ve ta a lina bana chuan akaya local ro thil engemoni kan sui tu na ngai ni ti pa in man mo takin lam na huna tang chuan ashwa chuak ta a lina chuan hun rei tak thei kan nilavani kan na thona huna ka kirle ngai ti in anena chuan asoya ma chelal fa pa chuan athu sei chu angai pui mo lova sakor dura lir chu nga lina chu shwai lutin chak takin mundang an panta ni kalkonga an kalai chuan lal fa pa chuan lina na chuan achunga thil thleng zong zong chu a shil ta a lina na changa lal in lampana a holai khan van duai thak takin kalkonga chuan accident atok ta a chuta chuan aluna taka achu awangin asia na ahlova tungi ani po anche tolova ram hnoya chuan awa ka ril jam le chaw taka a to lain apa lal chuan hunre tak afa pa lo ho to lo chu ngai chalawin ase pai ruwa te chu azon tir ta a chuta chuan ram hnoya chaw taka a la chu anwa mu a in lama an shwai hong ta ni alu achu wanga asia na te a hlauta ka wang khan linai po chu ase to lova lina in phulzola beram ruate aveng lai po kha muma che linai chu tungi anile atan mi poimo tak mai ani ti po chu alo she to reng lo mai hi alo ni a ma che lina I a mulai khan engtin ni motak ama chu a thina ni ti linai chu a shil bokani lina I a han che chuak le thei hlau mai chu lal fa pa chuan lom omati in a hlim ema linai bo chu alo lom ve hle boka an pani chuan an hlim dun le ta hle ni lal fa pa chuan linai chu ahma a anin mu thin na linden thingkung hnuaya ngai chuan thudun pui le a do wangin chulai mun chu an pan le ta a thingkunga chuan dumde tam tak mai hi lo omin an lo eng tle sep sepa an bulvela chuan chawa moi tak tak mai lo thlokin an lo jam no mai boka an mani la chu an hlim em mai bok ni thil engkim mai chu a fu vel vek hi ani ber mai ani chumi nuwa chuan linai le lal fa pa chu pui thiamin ai nei tir ta a anin nei na chuan mi pui tam tak anin nei na lumpui turin an local khoma mitin chuan an lumpuin an hlim tlang ema linai le lal fa pa chu nu pahlim tak ni in an dam chungin an don ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile tuna chuan pathian thui ilongai thla ho liang u thu fin te bungli changa na chang hian fin na nei la sia thiam na nei ru thengil su la kaka athu chuak te hi chiat lam pan san su hol san su la ahum hi mang che mangai la avengang che fin na hi thu pui ber ani a chu wangin fin na hi nei ru ani ithil nei zong chan pu in fin na hi nei ru choi moi la anin a choi sangang che
ilom chuan za oma asiamang chi khungai na lukhum ilu akhum diranga moi na lal lukhum apiang chi o ka fapa ka thungai thala pomru ti chuan idam chungkum alo tamang khowela hian mi hausa le mi re theite kan cheng hawa tu man kan ni na hi kan du thlan anilawa ma che mi tu puin kan thlan the chu pathian ani a kan hausa emo kan re the emo kan te ta na thaber chu pathian bel tlat mai hi ani a pathian ji tu ama bel tlat tu an mang an lai le an hlim lai pu a lalpa minglam reng thin tu te chu lalpan a hoisan ngai lawa ama mangai tu ama du em tu athu oya ama choi moi thin tu te hi lalpan a choi moi let ve thin ani kan din mun a har sa in kan lo re the deu ani pu in isu anen chuan re the na kara pu lung oi na le hlim na tur a zel thin kan hri selawa kan dam lo thin ani pu in isu anen chuan nat na pu tur dan a lo zia thin chu wangin isu anei tu isua chen chil nun nei tu isua bel tla tu ni zel itumang u